in Sunday ni hian kan veng pa pul charlin chu namdoina zaini ti kan hria zaini ate hunan mang to po ni la khonge akan na hun han nei non le teng o ti in kan nau te pani nen chan mari tangin agape hospital panturin kan chuak ta chan mari tangin agape pantur hian lamhla ni lo wangin ke in kan kala rai puarte por lo te kan ni chan mari kong dunga kan kal chawa dam lo kan ture ti lo chuan kan limani kan mi var zal mai lim takin ke ni ho chu om mai la then dam do in lama lungai ten lo omani ti kan ria tengma ti theini lo mai la akan na huntal kan ti ve the tok hi anta na kan ti the tok kan ngai wangin kan turin tun hen agape hospital lampanin chok chho kan chaka vai pa polo khibar war mai khi kan ti tur hi angma khelo min lo limpui ve ngot mai alomom thobe agape pan tur chuan chan mari ko na tangin agape hospital lampan chuan kan cho nam lo kan ture ti lo chuan ko khat veng khat in khom na chu kanan lim rai khop mai lim takin ke ni om mai la athen hospital a nam lo na wangin hunan mangani ti kan hriat ro chuan kan chungril hian angai to ve hle a chu angai to na kan suang to na angma ti thei nei lo mai la ke mani tal khongai hanin lan ang o ti ru pu in ke mani kan lang chho ve chon mai donin ania ti hian agape lampanin kal chho tanga nga mai kan thleng chho trep to tia kongpui kan ngai te lo nia Sunday poni selir thei ve bak lo tam nen duang huna kong kan mai thei lo tia motor tlem nai deuh kanan ngai changa motor tlem nai deuh chuan kongpui cross kan ngai awangin motor tlem lai min mei ran chung chuan kong kan chho tran don ania thian kong kan ta ei agape hospital chu kan lu chho kan thleng chho chu ni tamai tuna hian casualty kota kan om meka hospital chunga hian an lo phal lo te kan rina wangin camera ro chu kan lek lut nom chi lo rina lo ang lo chung kan an lu ta thla te kan an lam pa kan dam lo kan pa per po rin an lo dam kan chen te nu pa po anon thleng ve le ha rom hlun lam tangin nasfel tak ten anon bil danga hian ama kan chuan agape hospital a tunan hun kan mang me ani kan thian te hi ram hlun sau ta tangin kan turin on kala zun ram te thiar lai chuan thalak na te pon lama kan lo neya thalak na hun kan an neya kan an lu le a ama te pon min lo chun chei min lo be lem luam mai rin ain halo tha ama hi dam lo zai lim te nia ta an nu po choi turin a honga kan kalani ti hriat awangin min motorin cho han ei zoka lamang lo le in helaya agape hospital a kanen khom tarai rai ani thalak na te kanan neya video toy te kanan la zoya in ngai in thlel bio mai la helai hi kan cham hlen na tur ani lo ti kan hriat awangin le ei inin rel bolte kan ngai ve to awangin tlai lam khodur nen hozai kan tin to chodon tanta hong turin hun kan manga kan dam lo kan pa ber chu in mang tha na te tam taka lo ne theina tur ten kanan thla lim ta ania chutia kan thla lim ta to chu nu ber hian lo le phal lo an na ti khomo le min an chel le a
rei cham thei kan ni tak si lo chuan thalak puina hun te kan nei zuai a chutia thalak puina te kan nei zo to chuan damdoi nam chu kan chu san ta chuan mani in le lo te pan turin tlai lam dar nga le chan be chuan ka pe hospital atang chuan kan chu san ta a mi an lo ngai khop mai ke ni pon kan ngai cham reng thei le leng reng thei kan ni lo awangin kanin ho san a thul miau mai si ngai chung zelin le ti chungin kanin ho san ta a chutia kan hong e te lo chuan dam lo kan hong ti por hello ni homong tak hian lim takin hun kan mang thla a chan maril kon lam panin kan kal tharai rai hlom maya kan bahlim si em tu dang kan ngai bi lo